Ole ama saberin ka channel te minlo ngai thut saka ka video te minlo en saktin tu te in zawa in chi beivek ole he channel hi ila subscribe velo ni chuan khongaya minlo subscribe sakmal turin kanin ngen bok ani ole tuntuma hianin dora emo midang vati buai kher lawa mania phone recharge emo top up thunda emo ka karon ti le don ani chuanin ama sabera chuanin application pakhat kan mamole chu paytm hi ni then kha chuanin Google Pay te pon mang thina maro chu Paytm hi kaman thina wangin Paytm hi karon ti don ani chuanin Paytm a khan kan luta heta hianin mobile prepaid ti kha alo lang hal ta alang lo ni chuan heta more ti hen kan click anga helai more ti a hianin ti hian kan click anga ta hianin alo lang mai don ta ni mobile prepaid ti kha chuanin kan luta nga mobile prepaid ti a khanin chuanin ta hianin kan mobile number kha kan chu don ta ni cái mani number ne khar lo te po kan chung te number mo po kha enge ni kan recharge sak du ni chuanin helai apola hianin kan click lenga ding lampang pol te a hianin ti hianin contact kha alo lang mai don ta ni number kan lo vong che lo ni po in chuanin ti khanin number kan chuta ta hianin kan recharge du na zat emo kan top up thun du zat emo kha kan chulu tanga azat kha kan lo hre che lo ni po in boina tu rom lova helai apol te abo khianin browse plans ti hen kan lu tanga kan browse anga tila hi kan click lenga ta hianin hei chi sang azat aman zat chi sang khalo langa nga ta hianin chuanin hei special recharge kan du ni chuanin recharge na man ho te khalo lang ta tuntrum ai chuanin top up chu kan thun dona wangin top up kan lu ta chuanin ta hianin kan thun du za ta kha select ti lo langa hianin kan select to mai don ani kan select anga chuanin heta anwaya hianin proceed to recharge ti hi lo om ne ta hei hi kan click le ngal to panga thil danga engma click ko langai lova ti hian lo lang lenga chuanin ma ang chi khanin proceed to pay ti hi kan met le top to ani engma click asang angai lova ti khanin proceed to pay ti ha kan met le top ta chuanin ama in Paytm atang kan recharge ngai lo ni chuanin ta hianin kan card kha debit card ani deuh tlang puya chuanin ta hianin kan ATM card number ha kan chuanga hetila ya hianin ta hianin enge ni athi hun tur vela om kha akum le thla kha kan chulut lenga hela ya hianin chuan ta hian CVV hi kan chulenga CVV kan ti chu ATM card nunga khanin digit thum aom trin ka kan ATM card anung lampang khanin digit thum te kha CVV kan ti chu ni ta ni maro chu ama ka ti to wangin ke chuan heta hian ai save sa ti hianin ka select me nga CVV kha kan chulu tanga chuanin ti hianin kan phone number khan OTP kharon theng don ta ni chuanin ti khanin message khanin OTP kharon thleng ta 166867 ti khi ka OTP chu ni ta ni 166867 ti khi ti khanin kan OTP message ron thleng kha kan type lut lenga ta hianin chuanin submit ti hi kan net lenga payment successful eng ti hal ti khanin olsamte in mani in atangin midang vati boilem lo po in dora vakal kher ngai lo te po in ti khanin mani in olsam tak khanin kan recharge theya top up te po ha kan thun zung thei ni ti kha lo shele ta ela tam tak chun kan thra to thawanga la shelo te kan om takin ti khanin ole khati zong kha ton tumatan chu ni le phot te se lo like la lo subscribe ve nge yang che